Bible hian calendar ania chumi mila kan kaldon chuan kumthar hi January ni khat ani lova ni khat hi zanlai dar som pahni atanga chhiar tan tur ani lo sabat chu ni sari na ani ti chu kan hria ma se inrin ni nge zirtop ni nge pathian ni ti kan hrelo heng te hian poimo na an nei to lo kan ti don nge Bible ne na in milin kan hun chhiar dan zong zong ti dang lamanga yani kan ti zokang kan tun lai khovela chuan hun bi chhiar na calendar chi hrang hrang kan nga to hle a Roman calendar, Chinese calendar, Islamic calendar, Hebrew calendar le calendar dang tam tak somli chuang anom an zawai hian ani nang lo veka eng hinge dikber ti zon don chuan Christian te chuan eng hinge Bible nen in mil ber ti kan thriat anga ya ma se chu ai ma poimo zok chu Bible calendar ne na in mil ber chuan kan hun chhiar dan kan siam thata tulem ti hi ani Bible a hian calendar an mangma hle maya felfai taka zia chu ani le ni lo chu thusan ni se tuilet ma tang to khan hun bi chhiar dan felfai tak an mang to ti kan thei pathian calendar in tan na chu Bible thu ma sabera kan muhala Bereshit bara Elohim atirin pathian in ti a atir ti hi hunin tan na hani hun hi pathian siam ani a hun le mun pon lama chemai lovin hun bi felfai tak noya mihring te minom tirani achang dot le chia hian hun chung chang chu kan hu zui ngala pathian tharau chuan tui chung te chu a op lai chuan eng lo omro se ti in thu a pe ani kha ama khan athim vek ani ang ti arin thai ti chuan pathian in eng chu ena tha ati hle a eng le thim chu a then ta a eng chu chu na vu a thim chu za na vu a chun le zan chu ni khat alo ni ta ani ni khat hi tun lai kan hun bi chhiar dana chuan zan lai atanga atu zan lai thleng dakar somni pali chung kan soina hani a hei hi lei a exisa voi khat avir kwal hun chung ani ma se bible ni khat an chhiar dan ro chu nitlak atanga atu ka ni atlak le thleng ani thung pathian thil siam hun kha kan en chuan tlai lama oma jing lama om boka ani ni na chu ani thum na chu ti in ni chu a chhiar chho zel ani kha ni chu tlai ni tlak atang in tran ani chu zanlaya emo ni chu rual emo ni lovin he an ni chhiar dan hi bible hre thiam tura thil tangkai tak mai ani a hun chung chang soi ani in bible a hian tlai ni tlak atang in an chhiar tran thin ti kan mu chho zel ani isu an khen be lai po khan tlai ni tlak rualin sabat a in tran don to si a cross an khen be te kha sabat ma a an ruang an hlom theinan an ke an vuak ti sak ani kha kan chin chia tur dang le chu ni le thla te khi ani li na a pathian ya siam chawani ti hi ani ma se eng kha ni khatna siam to si a thim mup mai ne na in then sang turin eng a siam ani kha hei hian a entir chu lei a siam ma saber phota chumi hnu a hual vel tu universe a siam chawani ni le thla te chu eng lo om tran na han ni lova chun le zan thlir sang tura en na chua tu mai an ni ti na ni hapta ni rukna azo meu kha chuan pathian chuan engkim a siam zo to vante leite ni le thla le arsi te thil nung tin reng te ba ka mihring po siam ta a ni tina pathian thil ti chu Genesis bung khata hian uluk taka zi ani a pathian in hun bin aya na tho dan chiang takin natar lang ani ni sarina hian thil danglam tak mai a thlenga Genesis bung ni le chang thuma hian ani sari na ni a pathian in athil siam na chu azo felta ka wangin ani sari ni chu achol ta a athil siam na zong zong ati zo a achol san ta ka wangin pathian chuan ani sari ni chu mala soma asir ta a ti thu kan mu hei hi achin chi atlak hle pathian achol na chan hi a ha to wang ni lovin mihring ten an la chun zom tur na tho dan phung atar lan na hani ni sari na chu adang lam bi ka athiang hlima Bible ni thiang hlim bik soi ani masak berna ani chu mai ala ni lova ni sari na chu tu te na memo tu te sa khua emo bik te ta na pek ni lovin khovela mihring zong zong te ta na ni ti hi achin chi atlak hle kar khata ni sari kan nei hi ni le thla le arsi te chet vel da na in ngat ani velova chu chu hun bi chiar na dang te aya adang lam bik na ani ni khat kan ti chu khovel in her kwal hun chung rotation of the earth ani a thlakhat chu thla in khovel a hel kwal hun chung ani thunga kum khat po khovel in ni a hel chu hun chung ani bok ma se kar khat kan ti ero hi chu bible atanga kan lak chu liaw liaw ani
khovel mun tina nam sang sang le sa kho sang betu te po in kan man vek ani ta a pathian kut suak ani a bible a hun chiar dan in nga na ber ani a mi zong zo in kan mang zui ta ani hapta ti tongkam kan hu masak ber chu jacob chan china khan ani dai to a rakili nei tura labana hnuaya atholai khan bible hian hapta ti tongkam mangani kar khatani sari omkha be chana an la mang zel ti alanga ti chuan hun masalama po khan calendar an la nei ma hawin mi te chuan hapta nein hun bi an chiar to ani chu kar khat chu pathian ni atanga in rin ni thleng ni sari chung ti in kan chiar to a ma se ni masaber hi engni bernge ti engtin nge kan hria dang European International Standard Organization ISO 8601 hian ni masaber chu tho tan ni ati a Middle East mun then kada po in rin ni hi ni khatna a chiarin ni sari na chu zirtop ni ani anti thung zona poimo tak chu bible in engtin nge soi ti hi ani ma se bible khoya ma hian pathian ni cholni ti omlova in rin ni hi sabat chu ani e ti po omlo kan hria chun chu kar khata ni sari na hi sabat ani ti zong ani ni sari na chu sabat ani ti kan mu lai hian kar khata ni khatna po sabat ani thu kan mu bok Exodus bungsong pani chang som paruka ani khat ni le ani sari ni chuan in khom pui ursun in nei turani chumi chung chuan engna ma in thok turani lo in ei tur ero chu in siam theyang ti kan hmuwa tirkote thil ti bungsom ni chang saria tin ni sari ni masabera chuan changphel tura kan om khom lain bola chuan atuka kal atuma wangin an hnena khun takin thu ashila zanlai thlangin thu asoi ti thu kan hmubok thutlung thara hian kar khatani hming soina kan hmulawa sabat be chanin an soi mai thin thung entirnan iswa thole ni po kha kar khatani masaber ti in mizo bible le lin ani a atong bula chuan sabat atanga ni masaber ti ani amani po sabat ta na in bo sai ni ti in soi ani bok bible hian pathian ni emo inrin ni emo asoi lo na chan hi chu an calendar man wang kha ni a Hebrew calendar biblical calendar anti bok chu thlachet vel dan mila duan ani sabat chu ni sari na apia nga lo thleng tur ani a chu hebrai ho chuan an ser ngei tur ani a an thate zel po in pathian in ai gupta atanga a hruai chu hriat reng nan an ser tur ani ama ero chu thla in khovel a hel kwal chung hi ni somni paria chia pasari ina sem thei ani lo wangin hapta khata ni tele sabat ni bik chu ain mil lo ta thina heiwang hian ni then khat kumthar kut le sual thoi na ni te kha achangin inrin ni ya ani anga achangin ni lai ni ya ani don ti na ani chu thlakhata ni khatna le ni somna a thleng tur ani awang khan kalhen kut po ni som palina nisan apia nga nei tur ani awangin ani ein son tareng ani Roman calendar hi Hebrew calendar nen ainang lova Bible hian heng calendar pani te hi anin siam rem thu chuang lo chu wangin Roman calendar mila Bible herrem tum hi adik lawani chu mai ba kha juda te kha sala antan no in Babylon ho hun bi chiar dan mil chuan anin siam rem ta ti om lo bok ani chu wangin pathian in hebrai mi te chu namdang zong lakata ser shan na turin sabata pe ani ti mukana engni bera thlenge ti zo kan boi pui hlau chuan sabat omzia dik tak ni lo kan boi pui ti na ani don ani sabat hi thuthlung hlui dan ani a thu som pek zinga pakua hi thuthlung thara soinon le an ni veka sabat ser chungchang chi hi soinon lo om chun ani chu wangin sabat ser le ser lo hi chu mimal zale na ani midangin ni khat hi nidang a in angai hlubi ka midangin ni zong hi in ang thevin angai thunga mitinin ma ni ngai dan bulfuk mu mal nei turani ti kan hu kha sabati ser du ani poin a ser lote dem turani lo ti tirko polan soibok chuti chuan eile in thua te kut man thua emo thlathar kut man thua emo sabat ser thua emo tu man thu nei sak cheu su se chung chu thil lo la om tur hlim thla mai ani atak chu krista hi ani ati kha thil poimo tak mai chu kausan masa te kha ni ser bik nei lovin ni tin tempula lungrual takin anin khom thina in sanga te changan phela hlim takle in phal takin chuan ei ho thina nisari ni masabera anin khom thin bok ti chuan kar khata nisari a oma engni berange pathiani biak ti chu idu thlanna ani chu thutlung thar ko ran ho ti danangin thla
Bible in thla a soile mizo ten thla kan soi hi a in me hle Bible in thla month ati chu thla mu na in ngat ani a Hebrai tonga thla soina chu khodes ani a thlade ti na ani thlatin mai hi thlade ta tanga in tran zel ani ti na ani a van laman ena nitlak nuwa thlade an mu chuan thla athar ti an hre thei thin ani thla de ta tanga thlamang thleng hi ni somni pakwale achan ve ani a chuti ani chuan lunar calendar a chuan ni zathum songa pali a ti na ani a chu solar calendar a in ni som pakhat bor velin tlem zoka an sikle samil tura kutan man zel theinan Israel mi te khan kum thum zela thakhat an dabel thina hei hi intercalation anti Bible a hian engtin chi ange anti tarlan ani lova ma se Judah history thu ziak kan hmu ate hian anti thin dan ani ti kan hmu thei pathian du danin pathian hun ruata thil engkim kha athleng zel turani ti an entirna ani thade chu hun bi chhirna ani rungot lova tharau lama po omje thuk tak kana yani numbers bung som chang soma khan pathian chuan in lom na ni khuwa thlathar ku ta tele hun ser in man truma halral thil hlan in hlan te in ham bukang cheu chu kalo hri anga kangai vinang cheu lalpa in pathian kani hi ti in asoya thla tharapiang chuan pathian choi moi hun a thlenga pathian bia khuna in her chuak ti na ni to torot an hama thilpe kan hlana mi puite chuan hun thiang hlim a in tran don ani ti an thei ngal ani sam somriat pakhat chang thum po in thlathara chuan to torot ham ula kut ni thlahleinga zana chuan alo ti bokha zol na isaya po in thlathara piang chu mi zong zong tan pathian chi bai buk na hun ani ti asoi bok bung somruk paruk chang somni pathuma thlathar le sabat ni apiang in chi bai mi buk turin mitin an local zutang lalpanati ti na soyani helai chang hian Israel mi te chau ni lo khovel mi zong zong chu hun thiang hlim bi ka pathian ma kun turin an lapung khom zel donani ti min shilani thlathar chungchang chu Davida le lal sola chanchina po hian kan hmuwa Samuel pakhat na bung somnia hian thlathara lal ruai an kil ho thin thu kan hmu chu ruai an kil ho na a Davida atel ve lo wang khan lal sola nen an inkar thu a chiat pha hle ani kha Samuel pakhat na bung somni changa hian Davida chuan Jonathan hena ngaite naktuk hi thlathar tu kani dona lal hena chokil ngei tur kani a ma se ni thum ni tlai lam thlengin phula biru turin ka kalang ti na soya heiwang hian lal sola hun lai atang dei to khan thlathar tir chu hun poimo bi kani to ti kan the thei ani kum kan calendar man mek Gregorian calendar a hian kumthar chu January ni khata train kan chia tana hei hi Bible calendar nen a in bilem ti kan en don ani Bible calendar mumal taka kan hmu chu Mosia huna khan ani a ma se Bible kan en chuan tuilet ma da ya tang to khan hun bi chiana chu an nei to ti kan thria thil siam kar kan hmu hnu lo ka tang khan Bible a chuan mi mal chanchin Adama Seta Enosale midang dang te kha an thla te nen an chuina kan hmu zui ngala chu an chung ko chanchin an in satlia lo hun bi tar lan na chiar kop mu mal tak kan hmu ani Genesis bunga hian an dam rei zong te an fa te pian hun te le an thia an kumzat te kan hmu hetianga chipchiar taka an chanchin von that ani hian pathian mi te khan hun kha an ngai hlua uluk takin an chui ani ti atilanga hun bi chiar na fel fai tak an nei to ti atilang pathian thil siam atanga tuilet thleng khan eng huna thleng nge ti tun lai mi te po in kan chui le theita ani Bible thu chu novel tuilet thu atang khan hun chin chena poimo tak mai ron ni chauta a Genesis bung ru ka tanga bung ria ta kan huang hian pathian chuan nova chu longa alu hun turte ru asur hun chung turte tuilen hun chung reizong tele longa tanga chuale hun tur chipchiar takin ashilani tuilet chanchin chipchiar taka von ani hian calendar ma sa ruang am chu min hu tir ta a mithiam te chuan tuilet ma khan thlakhata ni somthum amin kumkhata ni zathum somruk omna calendar an mang to ni nan soya heminem he tu kan hmu chu Genesis bung sari le bung riata ni za somnga chu thlanga anga soi ani hi ani novale afa te hnulama mi te chanchin kan hu zui zela Bible hun poimo na le calendar an man dan alang chiang chho zelani Abrahama Isaac le Jacob te chanchin kan hmu meu kha chuan Bible hian hun soina chi sang sang sikle sa te
thla te le hun bi mila lo an nei dan te kan hmu to mosia lo lan khan thil engkim mai chu aron thlak dang lam ta dor maya pathian chuan ami te hne na calendar re pek thu bible kan hmu masak berani ta ani exodus bungsom pahnih chang khat chang hnia hian ai gupta rama lalpa chuan mosia le aruna hne na tun thla hi thlachhiar tan na ni sela kum khat chunga thlama saberatan hmang cheu ti thu kan hmu ta ani khata tang khan pathian chuan hebrai calendar chu bulatan sakta ani kha thlama saber chu abib ti in aming po awu sakngala babylon sultan nu khan nisan tin an thlak ani chu fawang lai tun laia march emo april barley an seng tan hun lai ani spring equinox chun le zan ain rual hun atanga thade ma saber nia in tran ani a atlang puin tun lai kan calendar ang chuan march ni som ni ani thin ti chuan bible calendar ang chuan kumthar chu january a ni lovin march thla a ani ti na ni chu ti ani chuan bible calendar chu kan zui ve mai tu rani don lom ni ti hi zona zo om tak ani ta a bible calendar kan ti chu tun lai hian hebrew calendar emo jewish calendar emo ti in juda ten an lamang chun zoma chu wangin calendar dang mang lovin hebrew calendar hi bible ring tu te chuan kan mang tu rani ti ngai dan om tuna an man mek modern hebrew calendar hi chu AD zathum somnga pariat nga ko a hilel pani na ina siam ani a juda mithiam tele an kut suak te kha Rome emperor Hadrian Khan AD za somthum pani le za somthum paruk inkar khan ati cheveka juda serle sangjong jong a khapsak vek bokani ti chuan hun sang sanga juda wak dar ten an hun thiang hliman man tlan theinan hilel pani na chuan Hebrew calendar chu abuat saita ni amairo chu thil tam tak hriat chu hlei thei lovin atham ral to a tunlai Hebrew calendar chuan biblical calendar kan ti kha a ang thei dalo bible calendar ne na a in mil lo na om nual tamaya entirnan thlama saber chu abib ni to lovin tisre yani to a kumthar po september october ani to ani chu mai ba kha abib po kha babylon sultan nu khan babylon ming nisan ti a thla kani bok a ming chu eng po lo ni ta se ngun taka kan en chuan thlama saber ni som pangana changdoi dim tel lo kut ni ma saber chu thlabial lai ani tur ani lain tunlai Hebrew calendar a chuan ani reng talo chu tiang che chuan thlasari na ni som pangana bok te kut ni ma saber po thlabial lain a thlengji alo bok heng te wang le chandang dang awangin bible calendar kan ti le tunlai Hebrew calendar hi chu ani nang talo ani Jerusalema juda hautu te po in Hebrew calendar thatok lo na hi an poma ma se asiam tha thei tu Sanhedrin anom to lo awangin siam thatani lo anti thutlung thara po iso hun laia mi te khan Julian calendar mang ma se thutlung thar ziak tu tele juda mi te khan Hebrew calendar an mang thunga ama ero chu tunlai Hebrew calendar nen ero ainang chi to lo ani engpo ni se Hebrew calendar anginamo Gregorian calendar ang po in kumthar lom hi bible zirtir na ani em ti hi ngai tu tel la chu lo me kumthar ku chu thlasari na ni khatna an mang thina sual thoi na ni tura inbot saina ani bok kumthar ni chu sual thu pha choinan le inhlan tharnan kan mang du ani chuan a sual na aum lo mai thaya bible ero kumthar ni serturin min ti lo thung darkar hi kan muhar le a thutlung thara kan mu chau ani chun kha darkar som pani ani ti isuana soya chu hun sang an thena darkar thumna tia an soi hi mizo bible le lin thara jing dar kuwa ti ani a isu an khen be hun po kha darkar thumna ani chutiang zelin darkar rukna darkar kuwana ti te in chuna darkar som pani kha an then sang ani zan lam hun ero chu zan ven hun sang paliya an thena zan laya emo khowar lama emo alo hona chutianga boy aron mu te chu an ni hlo e ti lukabung som pani chang som thum pariata mi hi trongbul lama chuan zanven ni na emo zanven thum na emo ti ani mathaya bung som pali chang som ni panga a khofing cha don lain dil chunga an lampanin na lokala ti po hi greek tongin zanven lina ti ani zona poimo tak ni ta chu bible a injiak ang tak hian laman zel turani angem ni thlale kum an chiar dan te chun le zan an then te le dan te hi manzui zel turan ni em ti hiani mitam takin pathian biak ni le bible a hun bi kan huang hi man dik an tum thina apoi mo zo kan mu mai thin chutiang chu legalism an ti a
dan dik taka kan zoma wangin chandam na kan chang theiang ti ngai danan nei ani thlade ta piangin totorot i ham du ani poin asual na om lo mai thaya ma se kha khan enge a entir ti chu engnia ange i ham ti ai chuan ngai poimo jok tur ani ang mi in sabat sera du'a thutlung hlui huna an kut man thin ang te kha man zel ala du ani chuan Hebrew calendar zom chu thil ti om tak ania Christian te ro chu eile in thu a emo kut man thu a emo thlathar kut man thu a emo sabat ser thu a emo tu man thu min nei sak theilo khang ho zong zong kha thil lo la om tur hlim thla mai ania atak Krista kan nei to ani ti kan riat kha isua hi kan cholna kan sabat ani to ani chu wangin helaya calendar hian kan tharau nu na poimo na han nei lo engnia nge pathiani biak ti ain engtin ngei biak engwangin ngei biak ti apoimo hun bi chhiarna calendar chu engpo mangila hun siam tu le wong tu hi kan da poimo jok tur chu ani